Hello hello ui nakinah ka in chei mawi hi ka rawn la ti lang vak duh hrih lo a maw ka la chei zo lo a ka cheina tur thenkhat a la rawn thleng lo a chuvangin ka la rawn reveal vak duh hrih lo a i chhel tawk a vawiin chu ka vlog ni a ni a amaherawhchu chu enge kan tih ang aw ka la ngaihtuah lo ui ka hmai hi a mam tawh umm. Nuam tawp makeup pawh ka hmang lo tunah hian Quench kha lo hmang ve ru aw hei hi chu honest review lutuk ah pawh maw ih cure skin ka sawi chhiatna ni lo se cure skin kha chu a tha tho a mahse la hei India hmang chang lo ho Korean products hmang tlat entir nan ih cure skin kha chu umm tleirawl ho leh hei tiang India hmang thei ho chuan in hmang sela tha lutuk chu ni tho ta a ni ka fak. tho. Mahse, a tir atanga Korean products hmang ho hi chuan K product kan hmang char char hian India kan hman leh thut hian kan buai thin a nih chu. A tlawm bawk si a, affordable bawk si. Ka video hmasa chiah khanin a leina tur vel ka rawn sawi kha. Lo lei ve ngei ngei ru hei, ka ngei leh tan. India ka hman thut hian ka hmai vun hi tlem hian dik lohna chen hi nei thin maw. Korean products hman char char chuan hman char char tluk kha a awm lo a ni tih ka rawn sawi ta. Ui awmpui nula thar ka neih hi maw nuam tuk ni chu hrem. Tak takin a naute an awm hi chuan ka inla awl ve thin a maw nuam hi ka ti ve lutuk thin a min lo hrethiam dawn a nia. Eng nge kan tiang tha lian Marawng kan han ngaihtuah phawt ang. Awle, kan video a kan rawn luh tak tak hmain naupang lehkhabu kan naupang hi lehkhabu ka chhiarpui thin a hunawl nei ah hianin tunlai chu ka uar lutuk lo a mahse a u te te lai kha chuan ka uar thin a hei ka ti tan leh dawn a lehkhabu tha tak tak mai hi heng ka ka lakna te hi ka rawn hrilh ve dawn cheu ni ka rawn share ve dawn cheu ni leh naupang hi phone an khawih nasat lutuk hianin an tangkai pui aiin an tangkai pui lohna tam tak hi a awm ve a lehkhabu chhiar hi chuanin thil hi umm hei phone a thil tha lo tak tak an hmuh ah hianin an inzirna tur a tam zawk a chu chu lo intih hmuh ve ula ka rawn ti duh bawk a hei lehkhabu ho hi umm ka rawn sawi chiang lawk ang a UK leh US atanga second hand kan ti dawn nge. Pre-loved an tih ang chi ho, pre-loved books ang chi an hman hlui ah uluk taka an lo enkawl la tha si ang kha ih khutah sap ram ti tawh ang Mizo tawng deuh chuan atanga an import kha a ni ta maw chu chu lehkhabu thar man chan ve pawh tling loin tlawm te tein an zuar a la tha si ang kha. In fate tana in duh ve anih chuanin description leh comment section ah khan link ka dang a whatsapp group kha in lo va join anga maw chuanin a duh ve tak tak tan chauh aw chuanin group hi a full hma thin avangin hei lei duh lo tur join ve mai mai kha chuanin ti lo ula chuan keimah ka ni lo a midang daih an ni keimah zawr a ni lo a maw Mizoram khaw pawn te an thawn thei vek a ni. Heng hi touch and feel a nia hei board books ang chi ho touch and feel hi naute te ah phei chuan tha lutuk te mian ah phei chuan hei khawih nuam a tia maw heng ho hi hei tiang hian naupang a hip ve a han lawm dawnin chuanin sound books ang te pawh an nei tel thin a chuan hei. Flip tur lift the flaps ah lift the flaps ang chi ka tihna ang chi books hi a u te tan a quick tha lutuk hei ti hian hmu em hei naupang ho in an lawm lutuk a nih chu ti hian. Chinchang hre tawh rual tan chuanin tiang hi hei an duh phone en ai chuan maw in explain sak zel anga in chhiar pui pah khan tiang ho hi an nei nual a ni. Damian-a phei chuan hei chu cute te ti lutuk a maw. Nakinah ka a la muhil a tunah chuan rawn chhiar dun pui kha ka duh lutuk a nakinah harh hunah kan chhiar dun lai video kan lo la nghal dawn bawk a nia engtin nge kan inchhiar pui dan tih te awmzia an la hriat chiah loh avang hianin hei words tlem te te ang te kha khawilai nge tiin ka kawh tir thin a maw tiang kha in lo ti ve dawn nia chu link ka dah chu in lo va dawr ve dawn nia Mizoram khawchhung leh khawpawn an thawn thei vek ka tih kha aw. In fate tan in lo lei sak ve dawn nia thil tha a nih hi heng hi chu sawmi tir leh nghal daih a nih chu hre sak lo a nia. Awle hei hnawk lutuk a tak takin kan han ti fai ve zek zuk ange. A in ti fai ni ber kher a ka vlog a taimak hmel asin awii. A la inchei lo lang duh chiah lo ni chu tih takin a ni mai. A inchei hunah lo lang leh ang. Second hand bel cha rawn thleng kan han unload lawk ang kan vlog lawk a lian lutuk a maw khimi unload khi ngai a hei hei rit lutuk kan unload a maw hawn a ngai a. Second hand bel saw hawn a pack that a ih customer te thawn ka ngai dawn sia phone kan charge lawk ang a charge zawh an lo lang leh dawn nia ka sawi tur min lo sawi khalh tum char char ka in hei ka in ka pack zo tawh hlawm a maw a chhungah khanin te reuh te te in a awm hrang a tihian kan la chhuak a. Address te ka ziak zo tawh a, Chalkhanah kan kal dawn Chalkhanah kan kal dawn a kan inchei lawk. Ka inthlak zo hei kan kal mek tawh a, vawiin chu hun duh aiin kan ka indaih lo a, zing lamah khanin bungrua te kha a rawn thleng a, ka han ti fel zo chu tunah hianin dar. Thum leh chanve a ri leh der tawh ta. Kan pa hianin bungrua deliver pahin petrol thun a tum a chu chu kan pahnih hian kan chhuak dun kha tawp a Damian a muhil sia hei ka zui ve a hma kan kalna tur veng kha hming a hming ka theihnghilh daih mi kha aw Maubuang. Mau buang kan kal dawn a ni. Hei ka ka zui ve chak tlat a ka insiam a maw. Kan pahnih chauh hian chhuah hi kan nei khat lutuk a. Naupang an awm phei hi chuan Damian a lo muhil remchang hlauh a nute hi awm lai a ni bawk sia hei rang deuhin ka insiam a. Hei rang deuh lo deuh hlekin a changtupa hi a rukin nakinah a inrin loh hlanin tlem tlem a sir tiang tiang a lo ti zeuh zeuh ang. Tiang khan tunah chuan serchhip khaw chhungah kan la awm a maw tropic of cancer hi in kal tawh hrim hrim em chutah chuan an kal dawn mahse zan a ni dawn a thim vek tawh dawn a a eng a eng ka ring chiah lo a ka inchei rang lutuk a ka hmui hnawih rawng te ka inhmui hmel a. Lukhum var tha ve. Chal khan kan thleng tep tawh a ni. Ui a dum vek tawh a lak thei dawn lo. Lak ruk ka dum a. A dum vek tawh ka lo la har kua thim tawh. Ka lo la hei ne mama khan enge tinge engmah lang thei tawh lo e dum. A thim vek hi la dum pawh ni la ka hmel chiah lang thei tawh dak chhuak chauh in chu pawh my glass kha down rawh a lum my glass down lawk teh lum a lum hma lum deuh glass min lo down sak kha lampang kha maw tlem min lo down sak a rawn thu lang a. Tlan chak lutuk! Khaw ka ti tawh lo ang, tlan muang deuh rawh. Ka ti tawh lo ang ti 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 muang rawh. Hma ka lo chuang ve hi nuam sawt em. Ti mai te. Ti mai te. A lang thei lo hrim hrim dawt sawi miah lo in uang lo in lak luih tum pawn kha lai dum khan in a hliah vek tihian i lang thei lo ka tih chu tak tak a thim vek Shillong kal tur ni tai lai peih ang kan pahnih tihian. Kan hmel a lang tha thei tawh si lo a kan lo zai sak ang cheu kan ka zai sak tak zawk chu ka bula mi hi ania mahse I don't want a lot for Christmas there is just one thing I need Don't care about the present Khe lo la hma ka zai tha thei lo for my own Make my wish come true Baby all I want for Christmas is you A thim lutuk a Khan You all I want for Christmas is you Sialsuk kan thleng a Sialsuk ah sawn ka bazar dawn ni chawhmeh ka lei dawn motor atang kan pa video ka lo lak tir ang Sialsuk bazar zan thlengin an inhawng a ni hei thim deuh kha lo la rawm a. La ve mai mai ang e. A hnai deuh hlek a ka ni lo teh ang ai chu ti lai thleng sawn an la awm phei vek saw bazar sup sup hei mui fang kan thleng a maw hma min lo lak min lo lak. Tah hian chhunah chuan a en lai chuan a mawi lutuk a thla hi la thin a ka view erawh ropui teh chiam lo a vawt pawh kan lang thei lo a thim vek hi. A vawt lutuk a rawn la nghak rawh khi motor in min rawn chhun en lai tak ka lang che lo ram la nghak rawh ka hlau alawm min awm tawh loh phei chuan saw saw tlan leh leh phawt rawh se ka tih tum chu maw hak thak tel tur vek a nia. I lang thei lo a ni lo a ni lo a i thim si ma ka rawh thu ang a vawt ui ngatinge eng hi a van nep em em. A hrim chiah kawr dum i hak. Hei Tropic of Cancer ah light in a chhut aw kan thleng a a zawn ah tak chuan kan ding hrim hrim ange oi a thim lutuk a hei Tropic of Cancer. Motor kal hun kan nghak dawn mi? Lo kal lo. A lang thei em hma? Chu motor lo kal dawn. Motor lo kal hun a rawn eng ang. A eng em? A pawi lo kha tih kha ni mai rawh. Kan haw lam a ni tawh a. Tunah hian Sialsuk ah kan awm mek a, ka rilru ṭam lutuk a thil ei ka duh a maw. Kan thil eina tur te hi lo eng mawi reuh lutuk a min hip reuh a ka hmu ang cheu. Saw tisawn a lo eng vel chat Samu RK hotel a intia hun chawl chhin ang aw tah sawn. Thil ho mai mai ei ka tum a mahse chaw chiah a lo awm tawh a a chhung hi nuam reuh lutuk hi aw ka lo ti lang chhin ang mahse mi an awm teuh a nuam lo tep. Chaw tum lo deuhin kan ei phah dawn a ni eng nge an ei leh in hi a tui em aw ka vekhan eina tur ania ka lo ti lang mai ang vawt lutuk hei chawhmeh a lo thleng. Ei ang aw ei chhin ang. Alu niin ka hria hi. Hmarcha ho min lo ban. Min lo dawm sak hmar lamah. Chaw kan ei kham a tunah chuanin kan chhuak leh tawh a petrol hei kan thun mek a petrol pump ah kan awm a chuan kan chawlhna ah khanin ka video lo en thin an nia ih chaw eina te khan min lo hre lutuk a. Ka lai ve deuh thin a hetia min hre deuhin a min lo biak hian phone ah chiauh hianin ka tawng zuah zuah a a takah hi chuan ka lai chhe ve thei lutuk a hei in lo en a nih chuanin inchungah ka lawm lutuk ka video lo en thin ho kalkawnga vawiin a min hmu ho in vaiin a hran pa liau liau in bye bye vek u chuan min lo en thin a ka lawm em em a min lo en chhunzawm turin ka rawn duh cheu a ka rawn ngen cheu a ka tihna a nih chu chuan hei in kan thlen hma chu ka rawn vlog ka ring tawh lo a inthlen hunah pawh ka rawn sawi zuai ang a zanina upload leh tur te ni vangin a rei lutuk ka hlau a a tlai tawh reuh sia inthlen hunah kan inhmu leh dawn nia Damian i hmu a mu tawh mai thei ni ka thlen meuh chuan ka naute hi ka naute hi ka naute hi. I pawm a chak tawh. Oi oi ka naute hi lo phuh lutuk dat te Rama khan kalsan daih che mi te te hian duh tawh em dawt Mu tawh rawh a la kha rawh Mian te a mu thun kha lo ni der tawh a ama thlen kha chuan nu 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 ni ni good night u ti rawh bye bye rawh baihte good night bye bye ti rawh bye bye ti rawh night night ule.